Welcome to PC Shah's channel. Tual that tu riat chua dan dang dai ziak tu fela lalruat fela asia piang mai chu malsom zoli thi thu chuan a thongin makan ti a rap thla kan ti in an khongai kher mai thina po thina duom lo ber pong sual chunga tha a han ni mai chu arap thla kher em bokani arwangan hu tanga reilo te a khotina a thi thu le thi dan rap thlak lu tuk chu dar ngal chum chuma abikin aizol kho pui chung chu malsom zoli thi na thu chuan alua khat ne ngal kher mai ama she tu tengat phei chu an ril ru nai nan thina ur le a tleirol mel tha le nung chang tha he tiang khopara phla ka achunga che du le anun nalak sak du tu chu riat chua tha ve hi lan du ni ama she kher lo point a chanchin an riat chuan an laina tin a thi dan chu rap thla kan ti vek mai tleirol mel tha hun top dan chuan mi tu te po mai chu arun thewani malsom zoli hi tleirol duang zu mai sa input nal tunlai tong taka khal nal tok tak mai ani a an veng chung le a sikul kalna po she tun tamin mi paho phei chuan a chiat lo zian soina sa thin hle ni metric thataka pass nuwa class 11 a zir le a chu po chu thataki na zir zo le a tuna hian class 12 a zir le meka hemi zir zo chuan doctor lam zir ve te ril ru kani apa hian sarkara na thave tok tak mai thoka bazara doran nei ve boka an dor chu nui na ngak thin aman chang chuan a chang chi som hlui nen anu dor ngak chun pui ve thina an u naw hi pathum an ni a upa bermi pa chu vairam lama le khazirin ombova chung ko in ngei takan ni malsom zolin van doina to ni hi inrin ni a anu le pa le naw som hlui te chu apa hovin dor ngakin an chuak veka ani ero ti fel tura tam deu wangin in lam lo che turin in ngakin lo omani apa te ho dor laman kalliam nu lok chuan ani po in chung vel ti felin in su ngai te suina phengal wat wata chutia boimol mol lai chuan dokan chunga phone da chu ron ral rala a han ena aron phone tu riat chuan tum deuh makin phone chu han met top deuh maka phone chu da a athil ti fel lai chu ti chunzom le ngal miela chuta phone chu ron ri le a angai sak du lo lui tlata voili lai ron rik non tak tluk nuwa chuan a chuan no na chu da in phone chu han la a bak deuh lak hian engei hriata mi ron phone chena ati deuh lara phone ron betu chuan ko vela nula mel tha ber biak tum chu keiniang ve mai tan chuan har sal he mai mo aron ti a mal som zoli chuan ingei om thiam vele mai ka da don ka buai a han ti a phone chu han da le deuh maka ada fel rual deuh tho chuan phone chu ron ri le a mal som zoli chuan phone chu han la vele maya win deuh lak hian engei hriata ka le chen minon bedu si lovin tinge tu na taka miron phone chen mi boi lai le ngalin antile maka phone ron betu chuan ka biaki du tlat si lova kron bengam hlei nem che mase ka biak lo che chuan ka thi thei mai donin ka in ria karon belui trok mai che ni hi aron ti a ka oi lo ber mai o me kei po biak turinga e mai mal som zoli chuan an ti le deuh maka an hanin biak dana tang chuan a ma devin in ti taw raw na dewan nei ti hriata ma se chutian hanin biak chho tak zela chuan tlung tlampa ngai deuh chuan anin be chho zui ta zela reitok fenin biak nuwa meu chuan lim takin an nui dun le ta hak ka mal som zoli chuan nakina karon phone ang che ti tur ka nga dewa ka ti fel zo kan in bedon nia ti in aron betu nen chuan anin biak na chu an ti top tari ni mal som zoli le phone aron betu te hi class 11 an ni tanga in mail hriat an ni a anin mu tir phata tangin mal som zoli le ma fakha chu midang zong a in anin en dana dang ngal tlat maya school khatakal ni in bengai lem lo ma se anin ngai na ruton dun hle a an sikul country na te chuan anin mu fova an mit le mit a in tong fu thei thin hle ni khat chu country nan chol lai chuan ma fakha chuan mal som zoli te thian ho hne na chuan injinga karon telve theyangim tina han zo ta chutia an thian ho ma fakan ron biak chuan
mal som zuali le thian te ho chu anin mit mei ru ra hloma a chan chu an thian ho chuan ma faka chu chelo an lo ti ru le thina an start thu te po an lo soi ho fo thina ni in mit mei ral pa chuan te reng mai I du thu ni mai lo tel vero an lo ti a chutia ma faka an bula ron thu ve chot mai chu an ni thian ho chu an lai nan zak ru hle a aru ke ro chuan nuam an ti hle thung an ti lua ma anin nel pha ta sot mai heta tang hian mal som zuali le ma fakate chunin nelin anin kom chho tan ta a ni tin school thu huna kalan ni boka anin muzingin anin kom tam tiala an mi zia inangin anin ngaina chhota tol mai ani heminian in kom tlang nel nu tanga relo te a chuan mal som zuali le ma fakate chu in ngaina le in nel satli aringot po ni to lovin an lo ngai zong ta hiala an mi zia len thil ngai nat zong te an ti du zong te chu inangin a in mil hle a tleirol tan na chu engemaw chang hanin hnial le hanin ti tau khum te in biak du lo te nei ve thin ma se rei takanin ti tau khum hlei thei tak chuang lo anin hmangai em wangin anin ho tak thei lo ani tuna hetiama fakana ron biak lai po hi anin ti taw raw deuh lai ni a chan chu ho viau ma se kar khat zet anin beto lo ani ma se to pa zong tumdang ang thovin an lo ti fo to danin hlim tak chuan anin bele ta ni chol manglova ti tu trula ti fel zung nu chuan som zuali chuan ti fel ngai nei in retalova in bol fai chol ha dam veng ril rukin in bol fai tum chuan han in buat saya badroom alu ma chuan wang thuang in fiam thu hian ma faka chu ava video call ta a ma faka chuan phone chu lo langal wata mal som zuali in bol tum chuan toela nute chin a ombor khu tok chialang hian a konga chin chunglam chia chu tilangin wang thuang tak chuan ma faka chu va video call vela ma faka na han mu chuan anuye za hle a anui hok a hlim kher mai wang chung bok chuan ma faka chuan duai na la lang tam lo anoi lam te karon so thui deuh la a han ti fiam vel lutta anui dun hok a mal som zoli chuan fiam thu hian ka hanin bol fai te nga a ai seksin karon surprise ang che yen ngam don phot chuan a han ti fiam le vela anui dun le hok a phot so kanin bol tanange ti in mal som zoli chuan phone chu off zui ta nga la hei hi ma fakale mal som zoli te in mu nun na berle an orin in riat top na nun ber alo ni ta ni khuwa poron thim fel tan ti to a mal som zoli nu le pa anaw som hnui te chu ho tum chuan an in siama anin pe fel nu chuan dora tang chuan an hota a in an thlen chuan mal som zoli chung te chuan varanda light lo in chi eng lo chu an lo ngai tu awak lova ngai that lo na chang pon nei ran lo in chung an han lu chuan in chung chu lo thim deuh ruya chuti chung po in ngai that lo na ran pa chun la nei chuang lo light te chun han ona ma se chaukalam chu lo re dak mai e rong bol na nu ma om reng la chu om lo in chung po chu lo re riai mai in chung chu fel fai neng kim mai chu in rem fel thlap veka ma se an fanu in ngak chu mu tu reng om lo makan tiril rutlang ta mal som zoli chun han aw talau lo hloma ma se chang le tu reng om lo ta zet chuan an ngai tha thei ta hau lo mai le mal som zoli ko lo chung chuan in chung chun fanglor ta wat hloma in chung lama an unawa an room lam chu som hlui chuna han pan chho thuaya a u in ti fai vel chu chaw deuh hlekanga alo mu hi le ni te ring dewa an room han thlen chuan an pindan kong khar chu tlem hian alo in hong kaw deuh hiawa som hlui chuan pindan kong ka chu han honga chu ta thilwa mu chuan a thong chiang ngei mai a tre ngal tuara ring tak hian ka u eng ti ziange kanu ka pa lo tlan thuai ru tin aw ta tuar maya anu le pa te chu in chung lampan chuan man mo takin anon tlan chho ve nga la an thil mu zet chu oi har san ti in rap thla kan ti a an thin lunga na ngei mai an fanu chu khumbul chuat la ya chuan engma hre to lo hian alo let reng maya a toel bi chuan a ser chu khu ve sham chawani a toel hnuaiah chuan engma in bel lo ti po hriat ta a ke korte chu a ke rek ding lama chuan in hlip thla in alo in ziala a taksa chung lama ero ti sar ta in bel thung
chu po chu du to ka po hlim sak tum na ni om takin a in hlim thui hle mai a ngonga chuan re na ni om tak nu ma oma a taksa po lo vot vek to purwat dikate chung kwa chu an chi a in an thlabar kher mai an trap hom maya rel rumu malpul hei thei pon om lo chuta pa ber chu hanin thing hara police a phone tangal wata an tre chel chul thom hria chuan an thenom hnai vai ho chu purwat dikatena chuan anon tlan khom ngal traka thilom jian han threjet jong rap thla kan ti in an thin rim hlom ngei mai poyan ti an trap vong hlom mai ani pa berin police a phone atanga reilo te a police te chun ron thlenga mithiam te nen ruang om dan le in chung nu ma te chu an han en dik zunga apoi mo turan ria te chu thlan lamol mol boka nula chu pong sual nge ni tin ria a pong sual tu hian a pong sual ma hian arek lum ma saphot ani lo vek chuan arek chaw che thei to lo nuwa pong sual zui ni nan ring ani tin mi sual poi khoi tu hi tharui nga tak palian lam deuh ni nan ring boka a chan chu nula ne nan in chai boina om nu ma tam lo riawa khumin pha te chu dar sar ve deuh nei noi ma se anin chai boina om nu ma lian tham mu tu reng wak ma om lo ani chu wang chuan pong sual tu tol that tu hian tharumanga e ma wangin nula in ring lo lai hi kwa bet thu tanga aka hu be sakin thoma chu thei lo na na rek zui ni nan ring ani chutianga cheman mi alowa siam thei dana tol that tu chu palian lamemo ta hruinga tak mai ni nan ring in chung hun ma te uluk takan en dik chuan thilbo oma oman shelova poi khoi tu hian nula hi pong suala tum ve shim ani rin om chu tiang tur chuan nula van doina tok ta hi poi khoi tu hian ama om fal hun rem chang lo chang rungar ngarin rem chang mu ve le che ta ni teinan ngai de ubok chu tiang chu lo ni ta se ngam pataka chun kho en la ya in chunga lut thei chu tunge ni ta ang nula mel ria thatak ti na em ni ang chung thil zong an ngai tu chuan police teril ru chu boi khop mai chuti lai mi pui lampon thin rim tak zet ta nula lanau pangte mel tha le duom nung chang thatak wanglai hun mang chho mek rong taka pong solani nu a rap thlak taka tha han ni tamai chu a that tu chu zon chu a tha ve hi lan na pa an pung khom lui mai ani police le mithiam chuan thilom dan chu anjir chiang in an chui ngal chara nula chu pong sual ni in a pong sual tu chi chu nula taksa pon munge ya ma se DNA test na ombok si lo an be dong tlang kher mai tin nula ngonga chuan a that tu re na kut nu thla pon huwa ma se chumi kut jung thla nei tu zon chua po chu thil ol ai lo tak turani police lamin uluk takan han ngai to nu chuan a masa berin chumi ni a nula hun man dan zong chu riat tulin an theta a nula hun man dan te chu uluk tak mai nan zir chiang ta ni a phone call te chun en dika ta chuan chun lai vela chuan number pakhat nen rei tok tak chung chu anin biani tin theta a chu number nei tu ming chu malsom zoli chuan alo sep thlap boka chu pa chu thu zo fiangai masaberan ngai ta ni ti chuan malsom zolin phone a biak hun ber ma faka chu thu zo fia turin police station a chuan ang ko tangal wata police ten uluk tak le chik tak main ma faka chu thun han zo tan ta a engwanga malsomi chu chun lai ava phone nge ani ti te ava phone non tluk na chan te chu an han zo tan ta a engwanga malsom zoli chu chun lai ava phone nge ni ti te ava phone non tluk na chan te chun han zo ta ma faka chuan chun lai vela malsom zoli nen rei tok takanin biak thu chu han soya malsom zoli nen anin ngai zon thu te anin mangai dun hle ti te chu zeb lovin police te kianga chuna soita veka kar khat lai chan hote wanga anin ti thin urdewa wanga nin biak lo thu te chu tiang chu an ti dan fo ni thu le a nuan lung oi vele mai dan te zeb lovin a soita veka khami kar po khan kar khat chung vel zet chu tumdang ang bok chuan chan hote wanga nin biak to lo thu te khamini kha anin biak le masak berani thu te chu police te bula chuan tlang takina soita a anin kar chu engki ma that le vek thu le lim takanin biak zui thu te chu chip chiar takina han soya khamini khan ani chu khoidang ama chu lo thu le ina om chota game sakhel thu te chu police te chu hril boka malsom zoli thi thu chu zanria ei lai meka
a thian ten an on hrilh thu te a tira oilo thu te a thian te chuan an on fiam vel mai ani rin phot thu te chu soya ma se a tak nge ti hriat nuwa thona sat zia le a tak nge ni ti hriat ve tak nuwa ril runa zia te chu trap zoi zoi chung chuan police te kianga chuan a han soya chu tiang zong zong a han soi nu chuan chik tak le uluk tak lo ngai thatu police te chuan ma faka chuan do ta soi ni nan ring talova tin a hun man dan ten han fin fi nuwa chuan ma faka chuan thudik nge soi tin hre boka ani chu rin hel en an en talawani malsom zoli thi na chuan thil sual ti tu chu rin chin tur le rin hel turo mangde ponwang le maya police lampon angai nan shelovin an bang bo tak zetani thlatama liam nuwa po police lam chuan ma son na reng an nei theilo an ril ru chu boy tak zeta khamini a anina lut le in leng anom le omlo te chun han chui chianga chu tiang an in chuang kai o manom an re thei box si lo nu chuina kalpui ngai na wak po police lam hian an shelo ani bere ma faka chuan a thian te zinga chuan a bial nu mal som zoli chunga chu tiang lo che du chu anom ni te na han ring de urum ruma ma se a thian te zinga chuan chu tiang ti du om le rin hel om reng anom box si lo ma fakaril runa le lungleng chu mal som zoli thlana chuan pang parking hi na kal zut maya mal som zoli ne nan nun hlui te chu han chui le ta a thini an in biak lai te fiam thu a in bol turin ron video call on te chu a mi thlar on lang wara a tap tlok mai mal som zoli thlana chuan rei tak tak a thua a thap mai thina ni hun le ni te liam zela mal som zoli thina tang po in kum khat chuang zet zot chu lo vei tareng mai mal som zoli chunga poira thlak tak khoi tu chu riat chuina om thei si lo mi te poin amak ti ngot bak lo chu choi turan hre to lo ani police lam poin chui zui zel dan tur pon shemeu to lova azuzi ti chu ni chauta der mai chu tianga mal som zoli thi na poi khoi tu riat chuwa thei lova kum khat chuang zet zota vei nu chuan ni khat chu polaisan chola wangin ma faka chu ina omin sitting room a tv en vel mai maya chu ti lai chuan kho chak lam sumdong papakhat palian lam zedam thlup le odam duam mai hian ma fakatena chuan thilaron zuara ma faka chu a thil zor te lei sak tur chuan a han ti a tongka ma thiamin chu pa chuan a thil zor te chu fak moi thiam hle a ma faka chuan a chungten omlo wanga poisa kol velo thu thil zuar pa chu hrila chu pa chuan ho du to wanga a thil zor chu tlom te leitir mai po poeti lo thu te chu hril zela a thil zor pakhat chu ma faka chuan a otang reng hle maya chu tia tlom te le phal chuan le saka du thu chu han hrila engza tin ngei phal I phal dana ziring ka leyang a han ti chuan a lo phal tlom viau maya ma faka chuan le saka tumta a pindana chuan poisa lak tumin ma faka chu valuta aron chua le chuan thil zuar tu pa chu poisa pe ka han tuma ma se ma faka poisa pek lak tuma akutaron ban lai tak chuan thil zuar tu pa thi or chu ma faka chuan han hu fu ta chat mai le a mitala ta tlat mai a poisa pek tum chu la let ngal wata sumdong pa thi chu han en deuh wanga chuta sumdong pa thi chu wa banin koi tang nge he thi hi nei ti na han zota sumdong pa chu phudeu zok hian alang chuta kan khuami ka le ni hi ka nei na rei to sin atia han nui luya ma se ma faka chuan a ring tlat lo mai chu thi chu malsom zoli nen inang chia chian siam tir a loket po an ming ve ve nga tan siam tir MNS ti loket ngei mai ani ama point chu tiang chia chu or me kani sumdong pa chu anuam ta ho lo maya ma faka chuan sumdong pa dan po chu hre thiam ngal rek bok sumdong pa chu handing hluaya ka kalmaya nge ka man mo ati a kalmai tum chuan a han in her ngala ma se ma faka chuan thinrim tak hian kal ri lowang ikal theilo he thi nei da ni ka hre du ni a han ti chang khala amit menga tang ringot poin ati mai lo ti chiang hle sumdong pa in ma faka thinrim mela han mu chuan a thil zor po ngai sak man to lo a chep phuta a tlan chuak tamaya ma faka chuan a kor ngonga han tham man rama ma se sumdong pa chu palen ba ka atal na boka ma faka chuan a tham ding zo lo a kor ngong ero pot thler hokani sumdong pa chu chakmang kheng hian kong ka puya chuan tlan chuak in chak takin kong puya chuan a tlan ta chiam maya
a mela chuan a hlawin a thlabar hle ti hriat rang lutukin ma fakapon chu sumdong pa chu chuak ve ngal wata kha lo man ru misual tin ma faka chu au tuar bok lau thlabara sumdong pa tlan chin lo mu chuan konglai lo kal le mi lo omte chuan an lo ve ngal wata a hnunga chuan ma faka chuan chak tak mai hen a ron ve zela misual lo man ru ati tuar boka chutia midang te pon an lo ve tak sapa chuan sumdong pa chun man theita tal chhuat tum chuan a han bei chiama ma se an bor ne ema wang chuan an bo beta an han nek deuh char ngal hlom nge chuti lai chuan chulai bora chuan police duty lo om hnai lau maya an thom hria chuan police duty te ho chu non tlan wata mi puite chu hnot kiang devin sumdong pa chun han hnung khir ngala misual tiaron tu ma faka chu thilom zia ten han zota ani chuan a thior chungchang te thilom zetlang pui chu police te chu han hril zunga police te chuan sumdong pa chu thuzo fiangai ni nan hria a police station lama chuan an hruai ta ngala ma faka po chu thilom zia soi chiang tur chuan police te chuan an hruai tel ve bok police station a chuan sumdong pa chu thilom zian han zota thi chu khoi tanga nei nge ti te chun han zota ani chuan an khuwa mi le ani thu soya an han do pan han vo po chuan an khuwa le ani thuina tang tlat mai ma faka thi online en chuan an han en tona ai nang chia mai si an dop ngel po chuan sumdong pa chuan a thu soi chu so son du reng lo chu ta ma faka chuan an thi siam tir na mun chu han soya a pani chuan vakena a siam tu te ve en dik tir tha ti thu police te chu hril ta a police te chu thi pani keng chuan ma fakan an siam tir na mun nia soya chuan an vakal ta a thi siam tu te chu an thiken pani chun han en tira thi siam tu ten uluk tak an en nu chuan chu thi pani chu an siam ani ngei thu le an kut chuak dik tak ani thu police te chun lo hril ta ni chu ta le tongkam ringot chuan chu pa chu in puang don lo tin hre thiama dim bak sak lo do pangai ni nan hreta a ti chuan police te chuan dim hau lo chuan an do pa a to pa zong kho chak sumdong palian a chu in puang ta ni thi nei dan chu hetiang hian a han soya kamini khan ka thil zor chu nula te na khan ka lu puya ka lu lai tak chuan nula chu in bol fai zo hlim ni om takin thu thlenga lo thuwa ti sa thi lo ha a ma se a hnuai lama chuan to le lo la bi a ka thil zor chu min lei sak turin ka han ti a ani chuan towel pakhata asam hu hruk ro mol pa hian ka chungten om lowa leina po ka nei lo du viau maila ka lei lo mai ange ati a du la chu ka ti tlom hlom te nia ati a nula chuan poisa ka kol lo a leina po ka nei lo ati le a ka chua san ta ni ma sen ko tual zol ka thlen chuan ka ril ruwa nula khan a chungte om lo thu soi kha ka hre chuak ka hanin ngai tu awanga anin chu kot zol zaw angreng tak mai ani wangin thompo pon lama tang chuan hria ta har sa don ti ka hria a ti chuan in lam chu ka pan pheile ta a zoite hian kongka chu ka han hong ria ya chu ti lai tak chuan nula chu in chung lama lo chho me ka in chung chhona step alon chuak chi ani ke chu minon hulawa ti chuan in chung lama chuan ka zui chho ru ta a pindan kongka chu jimte hian lo in hong dewa dimte chuan ka han bi a pindan kong khar hnung chon zong chuan nula chu lo dinga asam chu lo toy niap pa chuti lai tak chuan ka valu chila kaman beta akwa beta phut mai ani au chuat heilo nan aka chu ka hubbe sak ngal boka atal na sa hle maya ka re mai lo chuan kaman hne donin ka in hreta lova angonga chuan ka kut pani chuan ka thei to panain ka rek ta a nula hleitling tak le in phut tak ani wangin kanin chai rei khop mai ma se ka thla vai chuan au chuak don ti ka resi ka re na chu ka thla dul du mi lova thei top chuan ka rek bet tarenga rei tok fe ka re nu chuan a zoi tariai re ya ti chuan a tho chu a top ta ning ka hria a che tamia lo ti chuan ka chak na chu ka hri thlata a thi chu ka lak sak ta ni a han ti a chu thu han soi zet chu ma faka chuan tha ve ngal mai a du a ma se police ten an lo dana wang chuan engtin ma ti the ni si lo a thin rim chu puak ke lo chawani ma faka chuan thi pani chu hum rana a en tlok tloka amita chuan mit tui dan sen ro lo chu ron dir zunga
thil then dan chu han ngai to a chunan in biak lai khan mal som zoli in bual turin a ron video call la mal som zoli chu in bual ta ni mela chutia in bual fai zo nu lok chuan he sumdong pa hi thil zuarin mal som zoli tena chuan a lut ta a ani in bual zo chu he sumdong pa hian a hmuta a ti chuan ngai to na thalo tak nein a hmangai tak mai chu he sumdong pa hian pawng sualin rong takin a tha sak zui ta ni mal som zoli pawng sual le thi na a misual pa in puan hnu chuan kot chuan kumsomli jail tang turin a ti ta ni Atop ta